Hei hi All India Radio Aizawl a ni, Pi Pu te sul hnu. Tun tum Pi Pu te sul hnu hunah chuan Phawngpui tlang leh a kaihhnawih a thil mak inphum te tih thu kan ngaithla dawn a, a ziaktu te hi MC Lawmhlut leh J Chhanuka Sangau khua te an ni a, a rawn chhiartu tur hi Lalrinpuii a ni. Phawngpui, Mizorama tlang sang ber fit sang sarih za laia sang hi Mizoram State chhimchhak Lai Autonomous District Council ram chhung a khawchhak lama awm a ni a. A tlang bul thut chhak lamah chuan Phawngpui tlang ep chiahah Phawngpui tlang Leichin, Chiriang tlang, fit sang sarih zahnih sawmnga laia sang chu a awm ve a. He tlang bul thuta khaw pakhat Tikir khua chu Myanmar ram Vice President Henry Van Thio te khua a ni nghe nghe a. Chin State-a an tlang sang ber erawh chu Mount Victoria a ni a, fit sing khat laia sang a ni. Chiriang tlang chhim lam daih Matupui bialah a awm a, Phawngpui tlang epa Myanmar thingtlang khua te chu Sialam, Hmunhalh, Banawh tlang, Belhar leh Tluangram khua te an ni. Phawngpui tlang tluang thla zela chhim lamah chuan Archhuang khua, Lalsangliana Zathang lalna khua te, Scientist Doctor Lalliana Mualchin te khua, Vawmbuk, Lallian Dun Zathang lalna khua te, Tialdungi lung khua te an awm a. Chumi piah Siachang lui ralah chuan Ni Awh tlang, Bualpui NG leh Siachangkawn khua te an awm a. A tlang khawthlang lamah hian cheu lui a luang a, chu mi lui thlang lamah chuan Lungpher South, Rawlbuk leh Cheu ral khua te an awm. A tlang hmar lamah chuan Thaltlang, Sentet Fiang leh Sangau khua te an awm a. A tlang hi chhimchhak hret leh hmar thlang hret hawi zawnga dung nei ni mah sela tlang mum deuh pui invawrh chho luah a ni a. A khawchhak lamah chuan chhimtuipui Kaladan, Myanmar Chin State-a Chhun chung khawdai zing hmuh tlang a hnar nei a, chhim lam hawi a thui fe a luan hnuah inher kual a, hmar lam hawi zawng a rawn luang leh a chhim lamah a tlang bul thut khawthlang lampang a hnar nei, khawchhak lam hawi zawng a luang, ni awh tlang ram leh tialdung lung ram inkar chhim tuipui fintu Siachang lui chu a luang a. A khawthlang lamah chuan a tlang bul thut Siachang lui hnar neihna khawthlang lampanga hnar nei, khawthlang lam hawi zawng a luang, Chhimtuipui, Darzo leh Varṭek ram inkara fintu Cheu lui thlasik ṭiau chhumin a bawh ngai lo avanga Cheu an tih chu a luang a. He tlang hi a khawchhak lam leh a hmar lam pang aṭanga thlir chuan tlang dumpawl ruih, tlang invawrh chho luah, tlang mawi tak a ni. A khawthlang lam erawh chu khamrang leh kawlhsen vuk mai niin a chhim lampang chu ramchheng chhe deuh leh ram ṭau a ni thung a. A tlang dung tluanin ngaw chhah takin a khuh a, Chung ngaw ah te chuan rawngal leh tho thek te leh hrui hnang chi hrang hrang an awm chuk bawk a. Far park zawl leh a tlang sang inkarah chuan phul zau vak lo te te hi an awm thluah a. Chung phul ah te chuan phul pangpar mawi tak tak te an vul chuk reng bawk a. Chhawkhlei kung hi far park zawl vel leh a tlang sang leh tial par puk chhim lamah te an tam ber a. A khamah te hian lungthi. Damdawi leh kham damdawi nauban ang chi te an awm bawk a. A tlang hming Phawngpui tih hi a ram neitu Lai tawng Phawngpi tih atanga lak a ni a. Phawng tih chu phul tihna a ni a, pi tih chu pui tihna a ni. Tichuan Phawngpui tih chu phulpui tihna a nih chu. Engvangin nge he tlang, a tlang hmun za a thena hmun sawmriat lai mai tur Ngaw chhah tak maiin a khuh. A hmar lam leh khawchhak lam atanga ena tlang dum pawl ruih mai, sap ho pawhin i he lova Blue Mountain, tlang dum pawl, an lo tih hi Ram luahtu hmasa te hian phulpui tlang an lo tih hi a mak a. Heng hmar lama far pak zawla phul te leh a chhim lama phul te, tawntirh phawng, bual lang phawng leh a dang te avang leh a tlang chung zawla phul awm zeuh zeuh te leh a tlang khawthlang lama khamrang sen vuk hlir te avang hian a tlang bul vela chatuan ngaw te nena khaikhinin phul hlir phul hlir tiin phulpui tlang an lo ti ta mai niin a lang a, a bulah hrui ang chhui a har tawh si. Hetiang hian ti dawn ta ila a rem thei maiin a rinawm e. Phawngpui tlanga i lo kal dawn a nih chuan Aizawl lam atangin emaw Lunglei lam atangin emaw a nih chuan Chhimtuipui Darzo kaiah i rawn kan ang a, chuta tang chuan chho zawnga kal kual zelin Mizorama khaw hming mawi ber pahnihna Darzo wrestler Hrangzika te khua chu i rawn lut ang a, thlasik lai a nih chuan i intuam lum deuh a ngai ang. Chuta tang chuan kawng phei nuam takah darkar khat aia rei i tlan hnuin South Vanlaiphai, Phunhnawm, Vuleiphai an lo tih thin. Bialtu mla in Model Village ah a thlan, leilet zawl nena inzawm reng footballer S Malsawmtluanga te khua chu i lo lut ang a, chuta tang chuan Sangau chu lungcheh tlang hnuai kawng phei taka tlanin darkar khat pawh tling loah i lut tawh mai ang. Sangau khua hi Civil SDO thut hmun leh Assam Rifles sipai awmna khua insang khat vel khua a ni. Phawngpui tlang pawh hi Sangau ram chhunga awm a ni a. Khawchhak lama lamlian chu Indo-Myanmar Road a ni a, kawtchhuahah chuan Saiha lam kawng leh Phawngpui tlang kawng a lo awm ang. I vei lam kawng chu Phawngpui tlang kawng i kalna tur kawng chu a ni tawh mai ang. Saiha lam atanga i lo kal a nih chuan Saiha atang chuan kawng chho taka kual chho zelin tlangpui i chhuak chho ang a, Lai District chinah Check Gate, Forest Check Gate a lo awm ang a, chumi atanga ding lam kawng chu ni awh tlang lam kawng a ni a, vei lam kawng chu i zawh tur a ni ang. Lungzarh tum, Zakhuai Zathang lalna khua chu reilo te chhungin i lut anga i tlan leh chuan Bualpui NG, Ngunling Chinzah lalna khua, Wrestler Lalenga, Mizoram leh Nagarama champion leh Boxer Thangvunga, Mizoram champion te khua chu i lo lut anga minute 30 vel i tlan leh chuan khua a tlang lawka lui hming chawia a khaw hming an phuah chu i thleng leh mai anga he khua hi Fungkah khua, Mizorama lal ropui te zinga mi Dokulh Chinzah lalna khua, leikak thuk tak a awm avanga rawn insawn chho ta te awmna khua a ni a. Sia changkawnah hian thingpui dawra i inhnang fak hnuah minute nga lek i tlan leh chuan lungpher khawnuam tak mai Lalsui chhum Chinzah lalna khua chu i tlan pel ang. He khua hi Pu Hrangtlai sava chitin hria awmna a ni a, Pathian ṭih mi tak leh mi rinkai Pu Hniarmang Bawitlung pianna khua a ni. Darkar hnih deuh thaw i tlan leh hnuin Rawlbuk khua ah rahsi thattu Hnawncheu rawlbona khua i thleng ang a, Mizoram hmar lam atanga rawn kal te i nih ngai chuan i Kohhranpui Presbyterian Kohhran member an awm nual a, biak lum lam tur i nei thei mai ang. Rawlbuk atang hian minute 10 chuang hret i tlan hnuah Lalropui Hausat Chinzah lalna khua Lungtian kawng peng i thleng ang a, Lungtian peng atang hian Cheural khua Phawngpui tlanga hming nei Tial par te khua chu i lut leh ang a, he khua hi Phawngpui biala khaw rawn din tu hmasa Phunhnawm tlang chhan thlah te lalna khua a ni a, an bawi fel tak mai kha silai dawng ngat khau hup tlang chhan lalna tlang a ni. Cheu ral atang chuan cheu lui i kan hnuin kawng chho zal nuam taka kalin Sangau chu a chhim lam Phawngpui National Park lam atangin i lut anga kawt chhuah i chawlh chuan Sangau khua inzar pharh duai mai chu i hmu ang. Khua vang lung tlanga Assam Rifles ho awmna te leh a hmar khawchhak lama hriang tlang te chu chiang takin i hmu thei ang. Helai hmunah hian thla te i la duh anih chuan Pu F Lalhulh, YLA Founding Father, Phura, thlalakna atana tha fahran a awm a nia. He Sangau hi a lawm Mizoramin a tanpui mithi kan tawh kum kum 1960 kuma Mizoram politician lar Pu E Thanglura, Assam hnuaia kan awm laia Minister ni thei leh awm chhunin Sangau zawng hnuchhawn ram a ni thei lovang. A lehlamah Phawngpui a awm a, a lehlamah Saisih chhuah a lo tih khua chu Miropui Van Awi te khua. Van awi, rinna avanga Mizoram chhim leh hmara mite hip khawma sal ang maia khuahkhira awp bet theitu Van awi tual lenna. He khua hi pi pute indo reng renga an khawsak lai pawha a huaiin a ven tlat avanga hmelma ten an rawn theih loh khua a ni a. Sangauah chuan i chambang duh a nih pawhin zalen takin i awm map map thei mai ang. Sangau hi vanhnuai tlirh hlawn cheu thlah te lalna khua a ni. Hakha atanga Phawngpui tlang en tura lo kal i nih chuan Hakha atangin Than tlang, hmanah chuan Thlan tlang, chuta tangin Thlualam leh Hriangkhanah, Hriangkhan dawtah chuan Thau leh Nukai tlang khua te i pal tlang hnuin Chhimtuipui Saisih chhuah hmunah i rawn kan anga, he Saisih chhuah hmunah hian British hunah khan Hakha leh Lunglei biala mite thubuai an lo rem thin a, a pawimawh em em a ni. Saisih chhuah atang hian tuipui chu a lui mawng lam i zawh thlakin tuipui leh tiau infinna, insutna i thleng anga, fur lai chuan lui lian pahnih, tuipui leh tiau chhim leh hmar zawnga luang insu an insutna laia tui invawrh chho hmuhnawm tak mai chu i thlir duh mai thei, a hmuhnawm teh a nia. Chuta tang chuan chho zawnga darkar fe i tlan hnuin Pangkhua, Pangho lo awm tawhna khua a nih avanga Pangkhua an tih khua chu i lut anga, a khawlai muala i chawlh chuan mi pawimawh tu tute emaw biak rawn tur chu i hmu thei mai anga, anni hnen atang chuan chanchin i hriat duh tur ang ang chu i hre thei ang. Heng Pangho awm hmasa te hi Thlan tlang lal ni khar khan a rawn hlawm avangin thlang an tla zo tawh a, an thlah te chu tunah hian Vathuampui leh Chamdur tlang leh a chheh velah te an awm a ni. Pang ho thlang an tlak a, ramruak a nih hnuin Phunhnawm tlang chhan hnam Hakha khawbul Gawngthia khua a mi chuan a rawn luah ta a, Hakha Sangpui venna hnuaiah thian dang pasal tha te sawmin thlang an rawn tla a, Sangau hmun hi an rawn luah a, khaw hming Sangau pawh hi an phuah a nih theih hmel hle. Chumi atang chuan tuipui kual khung chhung an tih mai Lungleng South atanga lungzarh tum khi luah khahin a lo awm ta a ni. Pangkhua hi Hmungluai Zathang, Pahoa lalna khua a ni. Pangkhua atang hi chuan kawngzal zau nuam tak, kawngzau pui Indo-Myanmar emaw Sino-Indo-Myanmar road-a i tlan chho zar zar anga minute rei lo teah Sangau uan YLA Park hrul a kual chhoin Sangau chu i lut nghal a ni mai. Sangau uan YLA Park-ah hian thlanpui leh phura, pyramid ang te leh hmanlai lal leh upa te lungdawh leh lungphun te bungpui lian tak hnuaiah an awm a, i duh leh i bih kual anga chumi atang chuan Sangau mite mi zeril tak pawh i man nghal mai ang. Phawngpui tlang hi khawvela tlang sang dangte ang leh tlang dung sei tak tak teh anga tlang sang leh tlang ropui ni lo mah se, Mizorama tlang sang ber a nih avang leh chanchin ngaihnawm tak tak a neih avang te hian tlawhtu a ngah em em a. Kum tinin Mizoram chhung atang te leh India ram hmun hrang hrang atang te leh Europe khawmualpuia ram hrang hrang atang te in leh America atang te in tlawhtu an awm reng a. Heng ram tlawhtu te pawh hian tlang chanchin ngaihnawm tak tak inphum teuh te leh a tlanga hmun pawimawh hrang hrang te pawh an hre kim seng lo va. Chuvangin, rawn tlawhtute leh rawn tlawh thei lote leh Phawngpui tlang chanchin hre ve duh apiang ten a tlang chanchin leh a kaihhnawia thil ngaihnawm tak tak inphumte an lo hriat theihna tur atan hei hi buatsaih a ni. Sangau atangin Phawngpui tlang hi hmanlai kalkawng keia kalna lungkawt kal tlanga kalna kawngah chuan mel ruk a hla a ni a, tuna motor kawngah erawh chuan Farpak zawl hi Kilometre 12 a hla a ni a, Farpak zawl atangin Tlangsang chu kilometre sarih, Tlangsang atangin Tialparpuk kilometre khat a hla a ni. Phawngpui tlang lawn hi na mai lo tak a ni a, Farpak thleng tur nge i nih, tlang chhip sang lai ber lawn tur i nih tih hi tlang lawn tum te chuan kan chian hmasak phawt a ngai. Tlang chhip thleng lawn tum tan chuan inlak fit lawk a finthlak hle ang. Farpak atang hian a tlang sang chhip hi Kilometre sarih leh a chanve chhuk chho kal ngai niin darkar khat leh a chanve a chhe berah kal ngai a ni tih kan hriat lawk a ngai a. Kan tum dan a zirin hun darkar pawh kan inruahman lawk thiam a pawimawh bawk. Farpak thleng chho tur te tan pawh eng chen nge hun kan hman ang tia kan inruahman lawk a tha a. Farpak mai pawh hi a hmun hma zawl a zauin Chhemdam thlifim thaw heuh heuh mai hmun a nih avangin leh chhawkhlei par vul sen chuk mai kalsan an harsat thin avangin kan thawh chhuah hma a ngai ngei ang. Ruahmanna fel tak nen Sangau atanga i chhuah chuan Mizoram Forest Department in Welcome Gate an siam a, chuta tanga kilometre thumah Sentet Fiang khua in za vel awmna i pal tlang anga, chuta tanga kilometre li velah Thaltlang khua in za sawmnga vel awmna zawl phei nuam takah i thleng anga, Thaltlang hi Phawngpui tlang bul thut a awm a ni a, Forest Department check gate ah hian Entry permit lak chhuah hmasak a ngai a, helai hmun atang hian chho zawng hlirin kilometre ruk vel Far Park thleng tura chhoh a ngai a. Helai kawng hi kawng chho phihri tak leh kawng zim te te a ni a, chetsual palh hlauhawm tak ni mah sela motor fit tha tak, four wheel leh helai hmun tlan chhang te tan chuan hlauhawm lutuk tur a ni lem lo. Amaherawh chu fur ruah tui tlak lai chuan a nalin fimkhur erawh a ngai hle thung. Tlang chhohna kawng hi Forest Department in uluk taka an enkawl leh thingkung chi hrang hrang ngaw hmun thengthaw nuam tak mai a ni a. Far Park thlen nan hian kilometre tawi te mah ni sela darkar khat leh a chanve vel erawh kan mamawh thung. Sawi tak ang khan helai kawng chho tak mai intlan lawn chhuah meuh chuan Far Park phul hmun zawl nuam tak mai i hmuh chuan i hahdam sawng sawng tawh ngei ang. A zawl sir zawng zawng hi kham sang tak takin a hual kual vek a, Far Park zawl tawn tirah Lai District Council lungphun te a awm a, Thlazuang kham a zawl tawp thlang lam a awm te, Patopa riah buk puk te awmin Forest Department Rest House chawlh hahdamna hmun a awm bawk a, he Rest House ah hian a duh tan riahna pawh a awm bawk a ni. Helai Far Park Rest House atang hian Phawngpui tlang chhip sang lai ber hi kilometre sarih leh a chanve vel a ni a. A kawng hi chhuk chho hlir a ni a, kal pangaiin darkar khat leh a chanve atanga darkar hnih vel a ni tlangpui. A kawng hi thal lai deuh lo chuan a hnimin Zopa feh kawng tum tha tak ni mah sela zuam sual awl tak a ni. Forest Department ten he kawng hi khualzin veivak ten tlang chhip awlsam taka an kal theih nan a khat tawkin an sam ku thin a, kawng hnim chhe tak Hnimin a bawh luk mai niin a tir lama kan sawi tak ang khan infit deuh chu a ngai hle a ni. Phawngpui tlanga hmun pawimawh leh hming nei langsar zual deuh deuh te, Lungkawt, Hrang al sam hria hnak, Hrang al sam khuihna, Lukhuh tlang, Lukhum tlang, Far Park, Thlazuang, Patopa riah buk, Samthlei, Tlangsang, Chawlutar, Funglutar, Tialpar puk, Feikhawh lungpang, Kuate lungpang, Khumte pu tisawr, Lungcheh, Pangrang lungpang, Hnahchangkuar, Lungkawt, Phawngpui tlang hmar lamah Sangau lam atanga kalna kawng lai takah Leisekawt, Lungsekawt, a zau lam fit 12, a thuk lam fit 50 vel, a thlang lamah kham sang tak a awm a, chu chu Lungkawt an ti a. Hrang al sam hria hnak. Hrang al sam khuihna lung. A tlang hmar lamah kham sang takah lung lian tak, lung tohlawt sang fu a awm a, chu mi chungah chuan pasal tha Hrang al chuan a sam a khuih a, chuta tang chuan lung chu Hrang al sam khuihna lung an ti hlen ta a ni. He lung hi a sang em em mai a. Minaran tan chuan han lawn mai mai theih hi a ni lo va, chuvang chuan chu lung chunga hrang al lawna a sam a khuih chu mite mak tih a tling a, chuvang chuan he hming hi a pu ta a ni. Pu hrang al hi ramva chal sa kap thei em em a ni a, mahse ramsa ke pali nei sa reng reng chu a ei ve lo ve an tih chu. Far Park, Far Park tih chu far mal tihna a ni a, Phawngpui tlang hmar lamah phul zau fe a awm a, tah chuan far kung pakhat chauh hi a ding a, chuvangin chu far mal hming chawi chuan far park zawl an vuah a. Far park zawl hi a khawthlang lamah chuan thla zuang khamah a tawp a, a khawchhak lam chu a sang chho hret hret a, tah chuan thingkung mawi tak tak te leh chhawkhlei par kung te an awm a, a zawl hmar lamah chuan pial tlep chungah lei tha chhah vak lovin a awm zui a, a chhim thlang lamah chuan pial tlep chungah tui a luang a, a zawl chhim chhak lamah tui hna nei lui tui a awm a, chu tui chu fur laiin a tam em em chuang lo va, tha lah a kang ngai bawk lo va, he tui hi a vawt tha khawp mai a, thlasik lai chuan i tui a hal hle a nih pawhin i in tam thei hauh lovang. Pava no khat in pawh a har a ni. A phul chhim thlang lam pial tlep hnuaiah hian pato pariah buk a awm a. Far pakhat chauh he phul zawla a awmna chhan hi hetiang hian thawnthu a awm a. Chiriang tlang huaiin Phawngpui tlang huai fanu tial par a rawn nei a. Man atan far kung pakhat chu a rawn pe a, chumi hma chuan far phawngpui tlangah hian a awm ngai lo va, phawngpui tlang pawhin chiriang tlang hnenah thuamchhawm atan hauhuk nupa a pe ve a, chumi atang chuan chiriang tlangah khian hauhuk nupa pawh an pahnih chauhin an awm ve ta reng a, chumi hma chuan chiriang tlangah khian hauhuk an awm ngai lo va, chutiang chuan chiriang tlang leh phawngpui tlang huai te chuan an thil neih loh ve ve chu an inpe tawn ta a, chumi atanga far pakhat chauh Hun rei tak he phul zawl a ding avang chuan he hming Far Park tih hming hi he zawl hian a lo pu ta a ni. Park tih chu mal tihna a ni. He Phawngpui tlang awptu huai hming hi Sangau an lo ti. Thlazuang, Thlazuang kham hi a tlang hmawr tawp khawthlang lama awm a ni a. A chhak lamah Far Park zawl a awm a, a hmar lamah Lukhuh tlang leh Hrang Alsam khuihna kham te an awm a, a chhim lamah Samthlei kham a awm a. He kham hi Phawngpui tlanga kham langsar leh ropui ber a ni a, a thui lam mel hnih vel a ni a, a san lam hi mel khat leh a chanve a ni ang. A kham chung farpak zawl tawp atanga han bih thlakin a kham hi a bung thla vut mai a, a hlauhawm tham em em mai a, thla a thlawk thei mai dawn alawm mawle tiin thlazuang kham an ti ta a ni. Thlazuang khamah hian chhawr dawh tam tak a awm a, chung kham chhawr dawhah te chuan sathar leh zawng leh sakhi te an tam em em thin. Sapel tu ten a chhawr dawhah chuan kalin chung sa te chu an pelin an kap thin. Tin, sava lam pengleng leh vamur te pawh tam tak an awm bawk. Lukhuh tlang, a tlang hmar khawthlang lamah, thlazuang kham hmar thlang lamah lunglian pui pui inchher chhuan a ral atanga han en a lukhum ang tak hi a awm a, chu chu lukhuh tlang an phuah chhan a ni. Patopa riah buk, Hei hi puk a ni a, Farpak zawl chhim thlang lam tawp thlazuang kham chhak chiah a pialtlep hnuaiah puk a awm a, tah chuan Patopa an tih a lo riak tawh a, Chuvangin a puk hian he hming hi a pu ta a ni. He pukah hian mi sawm vel an mu leng thei ang. Samthlei tlang leh Samthlei kham. A tlang chhim lam thlazuang kham atanga a chhim lamah tlang dung sei fe a tlanga thingkung bari anga inthen a awm a, chutiang chu Samthlei tlang an vuah a, a hnuaia kham chu Samthlei kham an ti. He khamah hian Pengleng an tam em em a, Mizorama a tamna ber a nih a rinawm. Tlangsang, Phawngpui tlanga a sanna lai ber hi Tlangsang tih a ni a, a tlang chhim khawthlang lam hlekah a awm a, feet sangsarih za a sang a ni. Helai hmunah hi chuan Thing bawr chhawr hniam te te chauh an awm. Lungthil hmun niin a thlang lam chu kham a ni a, a khawchhak lampang chu ram zawl deuh niin a chhim lam zel chu ram thluang thla niin Siachang lui thlengin ram hi a inkhawh thla a ni. Tialpar puk, Tialpar riah buk, Hei hi a tlang sang atanga a chhim lam kilometre khat vela hla ah a awm a, kalkawng hrulah a khawthlang lam kawng chhakah puk a awm a, Tah chuan Tial Par hi a lo riak tawh a, chuvangin chu puk chu Tial Par puk an vuah ta a ni. Tial Par hi Cheural Lal Chhiahhmung fanu Saithawn farnu a ni. A pa in ni awh tlang khuaah pasal a neih luih tir a. A pasal chu Hautheng hnam ho khua lo luah hmasa Hautheng Lal fapa hmel tha lem lo tak leh huihphai lam niin an sawi. Chumi avang chuan a pasal chu tlanbo sanin he Phawngpui tlanga kawng chung hun laia kawng awmchhun chu zawhin Khua in a thim hnan tak avangin he puk chhungah hian a riak ta a, chuvangin a puk hian Tial Par Puk tih hming a lo pu ta a ni. Hetia a kal lai hian Keipuiin a hruai an ti a ni. Funglutar, Tial Par Puk atanga a chhim lam ram thluang thlaah pasal tha hrang al chuan sele a kah lu a tar a, chuvang chuan chu lai hmun chu Funglutar an lo vuah ta a ni. Sele awm theihna leh awm duhna ram chu a ni ve bawk awm e. Hnariat, a tlang hmar khawchhak lam thal tlang khaw ep chiah a kham hi a ni a, he khamah hian tui hna kang ngai lo pariat an awm a, chuvangin hnariat an vuah a ni. Chung tui infinkhawm chuan a thlangah lui a siam a, chu lui chu than ngerh an ti a, khawchhak lam hawiin a luanga chhim tuipuiah a luang lut a ni. Tisum kham, He kham hi a tlang khawchhak lama awm a ni a, a khamah hian lungsum a awm teuh mai a, chuvangin tisum kham an vuah a ni. He khamah hian puk hawlh tlanga fit ruk vela zau a awm a, tah chuan tui a luang lut a, a thlang hla takah a luang chhuak leh a, chuta lui insia chu sangava an vuah ta a ni. Khawchhak lam hawiin a luang a, chhim tuipuiah a luang lut ve leh a ni. Uimawng feikhawh kham, tlangsang atanga khawthlang lama kham a ni. Kuate kham, Hei hi a tlang khawchhak lam a kham ve bawk a ni. Khum te pu ti sawr. A khawchhak lama kham a tui khawh thla sang tak a ni. He kham a tui khawh thla bulah hian kham khuai a lo awm thin a. Chumi an lak theihna tur chuan kham huai chuan mihring a ngen tlatin an hria a. Tichuan khum te a pu an tih chu bawm chhungah hrui zenin an thlak thla a. Kham khuai chu hawlh thla turin an uai thlak tir a. Chu chu a hriat lohin a chung lama an hrui thlun kha an sat chat ta a, khamah chuan chu pa chu a tla hlum ta a ni. Chuvangin chu kham chuan Khumtea pu hming a chawi ta a ni. Lungcheh kham, He kham hi Archhuang leh Vawmbuk khaw inkara kham a ni a, tlang khawchhak lama awm a ni. Pangrang kham, He kham hi Pangrang ram chhunga kham a ni a, a tlang khawchhak lama awm a ni. Pangrang khua hi Phawngpui tlang khawchhak lam, Thaltlang leh Archhuang inkar khawhnih te khua aia sangah a awm thin. Phawngpui sawrkarin National Park an siam atangin he khua hi sawn chhuah a ni a, tuna Sentet fiang hmunah hian sawn an ni. Hnah changkuar, A tlang chhim khawchhak lamah ramzau tak changel hmun hi a awm a, chu chu hnah changkuar an vuah ta a ni. Phawngpui tlanga hmun pakhatah a chingtu hriat loh fu leh purun te duah hluah an awm teuhna hi a awm a, chung fu leh purun te chu a hmuna an feh a, an ei hnua an ei bang hawn an tum chuan kawng an bo va, chu mi hmunah bawk chuan an kual lut leh thin a, a hmun chu an chhuahsan thei hauh thin lo va. A huaiin a phal lo a ni ang, tia a hmuna an hnutchhiah chuan chu hmun chu an chhuahsan thei chauh thin e, an tia lawm. Phawngpui tlangah hian khawvel hmun danga sava vang em em, vanga leh vavu te an awm a, Phawngpui tlang mawitu thil nung duhawm tak te an ni. Huai tinreng tual lenna leh lalna a lo ni thin a, Phawngpui tlanga ramhuai lalpa chu Sangau a ni a. Chu mi hming chawi chuan Sangau khaw hming pawh hi phuah a lo ni a. Lasi leh khua vang lalpa chu mangkheng a ni a, ramhuai chi dang safen fawng an tih chu an awm leh a. Safen fawng ho chu an taksa atangin hmul angin tisa hi a lawr fur mai a, a inkhai duah duah mai a ni. Thimhlimah hian boruak hniam te te ah hian an thlawk thin a, ui te hi an tisa hmulah chuan an inham tang thin. Engtin mah an tina ngai hlawm lo va, Phawngpui tlang leh Chiriang tlanga safen fawng te chuan Vuichhip tlang, Hriangkhan leh Thlantlang inkara tlang pakhata tial tang an rim thin. Tichuan Hriangkhan khua leh Thlualam khua a tlangval te chu Vuichhip tial tang kan leng la tiin thimhlim hian lo thlawkin nula rim tur chuan an rawn sawm hlawm thin a. Vawikhat chu tlangval hi an nula rimna ah chuan an thlawhpui ve a, zanah chuan in nuam takah hian nula nalh fahran mai hian Hmuiin la a lo kai a, rei fe an len hnu chuan chu tlangval chu a lo mu thlu a, a mut thluk hlan chuan ramhuai tlangval te chu an lo haw daih mai a. A tuk khua a lo var chuan a han harh a, kham sang em em mai chhawr dawhah hian tla lek lekin a lo mu hi a lo ni a. A hlau lutuk chu chet pawh che ngam lovin nilengin a mut ngai chuan a mut ta reng mai a. Zan lehah chuan ramhuai tlangval te kha an rawn leng leh a, an hawnpui ta e an tia lawm. Vawikhat pawh Phawngpui tlanga Far Park zawla pial tlep chungah mi pathum ramvak te chu an riak dawn a, thimhlimah ramhuai lalpa Sangau tia inchhal chu an lam panin a lo kal a, thawm nasa tak, khawpui ri anga ring leh ṭek tla leh chhum dum chhah deuh mai inzial tup tup hian a rawn zui a. Chuvangin chung mite chuan an hlau a, Maw Lipi aw, tiin an Pathian hming an lam a. Tichuan chu ramhuai lalpa Sangau chu an hnen thleng lovin thlazuang kham lamah a tawlh liam ta a ni. Sangau khuaah hian khua vang nei nu pathum an awm a, an zinga pakhat chu Nawlzing, Thantlung nu an tih chu. A khua vang zawl chu lo kal tur a ni a, an in khatin mi an lo awm a, ani chu a laiah thutthlengah Ngawi rengin a thu a, a zawl khua vang chu a lo nghak a. A zawl khua vang thankheng chu a kaw chhungah a lo lut ta a, a hmel pawh chu a lo danglam ta a, a rawn sar ta vur mai a. A zawl khua vang thankheng hi a nupui chu mangkhuai a ni a. Tichuan mamawh neite chuan an thil hriat duh apiangte chu an zawt a, a hrilhfiah hlawm zel a. An zingah chuan vai sipai pakhat hi a awm a, Chu vai sipai pawh chu a vai tawngin a be ve leh ta mai a, chu zawlnei nu chuan vai tawng chu a thiam hauh si lo va. Heng khua vang zawlnei ho kal tlang hian mithi te pawh thil an thawn thin a ni. Hmanah chuanin Lasi khua vang leng tin kaina, tunah erawh thimna ten zamual an liam zo ta. Sangauah hian Indopui pahnihna atang khan sipai hi an awm tawh a ni. Hetih hun lai hian khua vang nei an la awm. Chuan ka nuam ngei e Phawngpui tlangsangah khian tah chuan vulzai relin partin zobawmtu chhawkhlei par. Kan ngaihthlak tak kha Phawngpui tlang leh a kaihhnawih a thil mak inphum te tih a ni a, a ziaktu te kha MC Lawmhlut leh J Chhanuka te an ni a, All India Radio Aizawl Pipute sul hnu huna puan chhuah a ni.